clear to day in zavain sabai le vekule everything channel tangin chanchin thar ilongai tha o apuang tu zosu mai che ho hi Mipa aiin hmangaihna lama le mi khawngaihna lama an hniam dewani tin kan thulak na chuanin atar lang ani achan chu Mipa in anwa biakin dar kar khat hnuate an reply chau thina then khat pai chu kar khat hnu thla khat hnu kum khat hnu chau an reply thin ani a then pai chuan reply lovin an ombo sana chu wang chuan mi patam tak thinlung ana a nupui pasal nei lovin le nupui nei hlau reng renga khosa nupui nei ngamlo kan lo pun na chan hi hei wang hi ani tin antar lang bok ani Mipa ero chu mirinom tak le hmangaihna nga tak mi khawngaihna nei thei tak ani tin antar lang vele thunga achan chu an mani ac man lai Facebook Messenger atang te in le WhatsApp atang te in group rang atang te in mai chatam tak bula nula tam tak bula arwalin lekha an thon thina chung da chu hai ei toem thian kan ni theya ngem engei tia bialpa inei toem tin arwalin an thon thin ani chuwang chuanin mai chia in Mipa hi mi khawngaihna le hmangaihna nga tak ani nei an ni tin kan thula na chuanin antar lang bokani khati zong kha voina everything channel tanga kan chanchin thar kan on pon thei chu ni sela ale peka karin hmole don nia kalome zo zo